tak nge ya la sinula tong tu le mutu te mu le ton dan ngai nom kan soi do na heng kan han soi tur te hi atak taka thil thleng an ni a atong kamero hi chu tong tu te soi da nang diak ni lovin angai thak nom zonga phua rem ani thung tin atong tu ming le an kho ming te zeb ngai then khat om te po kan zeb then bokang khovel nam tin mai hian la si thon thu hi an nei theu o me keini mi zo te thon thu a po la si zol ming thang tak thasiama a om ve a aseno nei na mak tak mai po tun thlengin mu tur ala om nge tun khwa nu thleng po hian zo fa te zinga la si zol soi tur an om nuala tin zol lem chuang lova tong le muringot po soi tur an om nual mai he mi ziak tu u ze tharma ka ngei po in kum som ni vel kal ta khan asa chan na ala si le abe bom alo tong ve thuak to a tuna chuan a mutu le atong tu ze tharma ka chuan he khovela azin kong chu zo to pin april ni som ni sang hi som pakwa khan min local santa a ama puale ama hriat rengna ni formin la si tong tu te chanchin atak nge ya thil thleng then khat soi kan han tum don ani barmaram zo fa te ko pui pakhat ta ha da tanga naite ya khian miau la khuwa oma ta han le miau la kho in kar chu naite phaizol vek le hal ani wangin nula te po tlangwal hoin an in ring ton zak thin ani miau la kho pa pakhat chu man lai dewin champhai khuwa thingzain a in lo thina chupa in ta han pasal thathil ton chanchin a soi chu ama khop mai a soi dan chuan ta han kho pasal tha pakhat chu ok sotlang pui ramril hal tuka sachang turin achuaka chuti lai chuan ok sotlang chu ngopui chalu tuk ani a azau boxi a chuna han kalpo hian thimrum khopin chu ngo chu a cha tha ani tin sakai lian chi sairal antiang te hi atam ema chu wangin chuna lo chuan sa a chan ngam lawa chuna an chan don po in thingkunga a chan an siam zel thin ta han pasal tha po chuan thingkunga a chan tur siamin a chang ta a chutia sa a chan lai chuan a sa chan na pialama nula onal em mai tong ri hi a hretatlat maya aril ru in heti ang ramril lutuka nula onal em tong lo om ve ta mai chu tunge ni yang o khonge kongbo le har satna tok po alo ni thaya saka tum lovin kawanga even zong mai te ang atia asa chana tang chuan achuka nula olo choda lama chuan avakal ta a apia deuh thing bula hian nung chhon zonga khar mel taka nula loading reng mai hi ava muta a nung lama tang ringot po chuan adu omin apian kha anal lutuka asam te chu asain anal thaveng maya among avosiawa pasal tha chuan e khai thiani khata engei ti le i khwa wa harthar om vele avati a nula chu muang chang hian pasal thalama chuan aron hoi pheita a ma se nung lama tanga adu om te lul nen a mel a hanlan chi chuan arap thak taltuka mit nar le ka po nei lo hian amam pur maya pasal tha chu a phuzok mai ani he pasal tha hi pasal tha hoi sen tia mi faklo tak ani a ma se hemi tum zet thi chuan a lauve vio ani ang ama ngei na soidan chuan arap thak hi ka tiltuka pasal tha hian ram hnoi hi ka chho san tre pani ati hial mai mande po khan khumtung rama po papakhat hi lo thlowin a fe a lo bing fal deuh hi ani a chutia ama chawa lo a thokar kar lai chuan nul o hi a hretatlat maya chumi hnu loka chuan mai chia chu arun lang zuita a mela thakhop maya apot hian apo eng pheu maya mel tha te ma wangin a mel chu a en renga chuta chu nula chuan aron nui ver mai le khala chupa chuan a mai chau ni lovin atak sa te chu a han en thazela
pian te chu analin amoi em maya ma se a ke han en thlen che chuan warak ke ang mai hian a ke tang te kha alo in zom vek maya a phan chuak maya ni a hlau tal tuk chu a per dora a chem kompo a vor lop maya ni a hnuwa a ma ngei na soi dan chuan ka hlau lu tuka ka chem kom ka vor na po ka hreto lo reng reng ka tlan honal nal mai ni a ti nge nge a hnu eng mo chen chu a fengam lo pha ta nge nge ani champhai kho tlangwal pakhat chuan mizoram kho chaklam tho kho pakhatami nula nupuya anaya nupuite khuana na chu alo nuam ani ang chu an puite khuwa chuan pem ta a chu pa ina aram wana la sinula a hmu dan thung chu alung len thla khop mai tui chin ram anti so kho thar chung chho dai si tlang par hlai zau tak maya khian aram waka chulai rama chuan tun ma a mizo upa te ngai dana mithi kalkong pialral kong anti chu akala chulai rama chuan lungra buk a oma upa ten an soidan chuan zan khuwa in mithi tharawin arab buk laiwa thak thin ti angrengte an soi thin chulai ram vela chia chuan chu pa chu aram wak thina voi khat chu chuta aram wak le chuan wahrit som rol vel tur hi musepa phurem taka inzui tlar dal dal a hmuwa anulian ber hian hnung adola apa a in alian zoka chutia an inzui tlar dam lai chuan in chungdung po chen lo tur atangin pathum vel tal ka thluk in bai sei hian musepin asir zong in a han phu ta thot maya chu vele an thlok dar ta chuai maya pakhat ma an tulo mai ni lovin an mulpo pakhat ma atalo reng renga silai muden na po awa muzo heklo chuti chuan an thlok dar ta chuai mai kha apia khan an wa chiar le tanak naka angai bok khan an ding tlar le a han chiara som rol vel bok an ni a anu bok khan hnung adol le apa a in alien zoka thom dim takin ave hnaya a han kap le ta a ma ang bok khan a fu lo le a mul po tlare reng a om le chuang lo chumi hnu chuan a pia khan an in ko khom le chuti reng reng chuan ngodur pui noya chuan a pe la pel tamaya chuti chung chuan ram ngodur pui noya chuan khuwa in a thim nan tamaya khuwa han thim chuan dumte khuwa wang lian pui mai hi uzung pui tia don lai turang ho kha an thlok eng ta vu maya an tam em mai le ngala aram aril ro pui sia mi hring o han hriat zeu turpo a om reng lova a hlau dewa a hon le lam tur a han ngai tua kham cheng chia atam sia kariak mai don em muni chu o atia me en akenga avua lai baka abal thar akeng boka a men chu a han het eng dona a eng thei ta hau lo maya abal fa chat ani ringin a thar a han vu le chu po chu a eng thei le chuang lova ngo chung chu a thim na samai si ati ngai na hrelo chuan a bul mai thing lian deuh bul hi a bela helai thing bul hi kan sam fayanga kan mu mai te ang hodon puin a thim sia ti ngai na om ngang lo ni hi ati silai ak chung chuan thim zinga a bul vel te chu a han rin sam thuaka chumi hnu chuan a silai chu thing bul lian dewa chuan atunga amuta chutia a han mut wang hnu chuan nula o ngei mai hian ho mai la ni mai aron ti tatlat maya chu nula o la chu nula onal lutuk mai hi ania pasal tha chu han in beng ka nga tungai ni omin omem ni a han ti a beng a han chia tu o ma hriat zui tur a om zui lova are hian are mak mai ni a han ngai chan deuh hnuwa po thom hriat tu reng a om chuang si lova ka beng cheri mai ni nge atia amule ta a silai kha a beng bula chia ada chutia han mut le tak hnu chuan a ma nula ona lutuk a hriat ngei mai khan ho mai ro ka ti che kha aron ti le ta chu pasal tha po chuan
tungai ni khongai om a han ti vele ngal wata a bulvel chu a en kual roi boka naki na chuan a pia thing bul phe na khan nula mel tha e mai hi a lo ding reng maya a pian analin a mel te chu a tha e maya ama phei chuan khovel nula mel tha tak zinga a tluk tur an om lo tu man an tluk lawange a ti hial a o te la chu analin ngei no hi a bei lia maya chu a du omna chuan a thin nung chu a lu an em maya a zun chuan a hip na sata maya nakin dewa chuan nula chu thlang lampan chuan a kal dona ani pasal tha po chuan engdang soilo chuan a zui ve ta a nula kalna ze la chuan a kal ve a nakin loka chuan a omole ngai no bei lutuk zaidam tap pok si khan ka hroi zel mayang che o ti pa in amel zawa anui sak boka anui moi em mai le ngala pasal tha chuan mel tha atil tuka a thatna chuan a thinung chu ati tuiral zota a engdang ma ngai tu lo chuan azui ta zela nula chuan nui se pa hian thian pa min nei tamai che so la ya son khuwa kan neya chuta chuan kan oma inte ilo ngak thinanga e tur tui hnai tin reng i duanga piang ni tin karon hon thinang che a han ti le a ani pasal tha chuan ngoite nupui fanau nei to ka niya chuti anga nupui fanau han sa zo mai do san ri ngota nang le na hanin nei chu amoi lo ba ka in lam hrilawa chutia kalbo ringot mai chu ati chi lawang ati a nula chu angoi vele maya kholam pan chuan anin zui zela akal konga khan kham khok rok le cheng chia atam te lul nen chuti anga mun rem lo le oi bak ba hai reng renga an kal ta hau si lova kong chho reng po a om lo chuti ang chuan mun rem nuam hli rakal zelin triau chhun tu kong pui an po ta lol maya chuta chuan an ding ta a chuti an han in din chil reng lai chuan onem zaidam takle ngai la tak mai hian ka hroi zel mayang che o a han ti le chu mi pa fa to phot tan chuan zui lo hi a har em mai ni in chu pasal tha chuan a soi ani chuta pasal tha chuan nei chepo ka du in ka cha khop maya ma se pui fanau te kan thil ve photange kan na in mule ang chu mole hei khuate po a nai to a keima in ka kal chho thei ve to mayang chu khilai lo khi khuwa ni to a ati a chunula mel tha em mai chuan awa han nung len thlak don ve o chutia min kal san dei mai don si chuan ti pa in a han nui le sai ya chutia a soilai chuan a mel chu pasal tha chuan a han en chiang thina a mel thatel tel ni hian a hria a mel thatna le a pian na te a zai dam na le a ongai no be na te a chon ban le a fu ke de chu a in choi em veka ani phunga soisel tu reng a om lo mi pa fa in a mai che du zong ni tura a du thu sam zong chu nula chuan a om kim vek ni hian a hria a ai tha a du thu han sam le ngai na po om chuangin a ring lo a ke le ra tanga a chhip thangin sel tur lai reng a hrel wani om dun reng thei ani tak si lo wangin an in then a lo ngai ta a lungleng le in thlahlel tak chungin an in kalsan ta ani nula ina kalsan hnu chuan kholam panin kongpuya chuan a chhota a koi khate molek a thlen chuan a me en kha mak tak main a engle thei vek loi sia mak atik em maya chuti chuan aram wana kha a hlatte lul nen chulai huna khuwa thim to si kha in khom tran dari ka khuwa a thleng le man thlat mai ani an kal hun chung kha a han ngai tu thina an kal rei lo lu tu khan a hria a hnu thlengin mak ati in a ngai na po a hrelem lo chu wang chuan a soi thin ani an soi thin dan chuan lasinula te hian atlang puin zolatan pasal tha hoi sen hi an du bik thina lo nei le doi jep chu an zol thadu manglo mi hoi sen le ram wachal deuh kher hi an ngai zong ve tlat mai ani he nula tong tu po hi pasal tha hoi sen le ram wachal tak ani a chu wang chuan
la si hian zolatan adu ni in alang dewani chumi nu chuan an in zol zui nge zol zui talo hriat ani talawa ama in soidan chuan a hnar kha ani a hrichiang tu te ro chuan a zol zui nge in an ring tho ni a chan chu tu thon ei ma dai na ya ram a le wa hrit ilo chang tura akal te hian sakhi te saza te alo ka fo maya chu wang chuan a zol em thawang aka thaidan lu tuka hian an ti dewani ama chuan anui ri te kha analin anui mel te chu a moi lu tuka rei deuh hnuwa po ka mi thla hian ala cham reng atia a han soidan atang chuan zol zui talo ni angte po in angai thei ome eng po ni se lo in zol zui te rengin tlang nom per lo in kai pui ta te reng po ni se tu fa in nge chu tiang thuruk te soidu to angni adem bi kom love Mizoram district Zigalai li ber Serchhip district chunga khonwam tak pakhat in zanu fa vel turalian hi a oma chu khu atanga KM thumvel le kala chuan phul nop tak mai phai tol himina o kha vek mun a oma a kha tok hian sunnu kung le thingbuk chi lian vakalo khan chuk chen vel sang troi deuh li le hi an om hloma chuni sen satlaya kalpo in chung thing hlim hnuaya chuan nuam takin a chol ha dam thayani chu phul thlang lam thingmuna kara chuan thui tak thlengin phul te sep pa om thlathlua sunlu po om thlazela chung sunlu ra tla chu sakhi in an tlan thina chu pasal thaten an chang fawa kum sang ni vel kha ani ta ome chulai phul thlang nim bun kara phul te naw om thlathlua mun pakhata chuan tlangwal pakhat hian sunlu tlan sakhi chan tur a huala chumi chang tur chuan chotlu thlang hera akalta a muna thlen chuan thingkunga a chan tur siamin thutnarem tak hian thingtuai adoa chuta chuan a thungoi taran maya ni han tlang nu khuala thim ma deuh si in a pia lama thom a hreta a han hoi phei chuan nula mel chiale toilo zet mai hang fashan mai pahni hi an ron phaya sakhiron tlan tur sunhlu tuai phai tol hima tak chuan tlangwalam ron chhunzong kher hian sekot hong ho win an ron thu chola ama ma chhunzong kheran thut tat sia wangin mu lo thei ani lova chiang em hian an khem rek te chu alanga a kham phei zong hian om tat maya ma se thingkunga omani miau awangin chomete pani chuan an ron pu ve lo lawa chung mai che pani te chu reivak lo an thut chol nuwa a pia lampanin pikara an tol bota an liam nu loka chuan chung mai te ron kalna lama tang chuan nulak mel tha em mai hi sakai bak nei lian te chunga chuangin an ron kal vele nulak mel chia pani te kalbo na lama khan muang chagin an kal phaya an kal liam ma chuan tlangwal chuan ka han tum deuh tai mana ma se kap thu zo don chuangin a in ring lova a silai chu a tha thale ta zoka chuti lai chuan hlauna in engmudi tak hian a ron man deuh tlat maya a sa chan chu a chan chu ma in ho atum ta ho atum ri ruk lai tak chuan sakhinal em mai tlezar mai thau chum bat hi alo chuak ta chu a chan ani boka silai kaw sa in atin renga a nai lai ber lamli lamnga le ka hla a om lai chuan a han kap ta pop maya aka fu chiang le a in hriat lain chu sakhi chu atal phuta a pia nim bukara alut bota dai maya ni chutia aka fu nge tu nge tura ngai a han tlan le ta dai mai chu mak ati em maya a pia dewa awatluk tho chu aringna in ma athil thlengte han ngai tua a hlau ta reu maya chui zui ngam lavin a ho ta zok ani ole kan thu pui tak taka kan lo lot to ang Mizoram kho chaklam thingtlang kho lian ve taka chungko pakhat hian leilet an neya bu seng hun lo thlen don naya chuan an pa ber chuan bu mor a min tole min lo hriat adua a fa patlangwal ne na mama kan leileta zukal tala kan bu a min tole to lo zu en te khai a seng hun om ron hriat tum don nia ti in atira heti lai hi
bu sing ma deu alani awangin mi in lo lam an hu chon ri lai ania chu wangin ve dang an om lova ama chawin an lo lampan chuan kalta a kalkonga po midang kal ve om nu ma pakhat ma a hmulova an lo han thlenga ama chawa fe nia in ngai lain tham azu thlen ma deuh chuan mai che tong nak hi a hret atlat maya e chu mai chia pon kal ve ni chumule bi hring nu ma la chu ka hmumang bok si lova atiril ru a tham chu azu thleng ta a tham komchar bang ngeng hian mai che pani hi an lo thu reng maya an ma ni zok chuan no pe phasa in e kha thian pa I lo fe ve ni mo mi pa I lo fe ve chu avati zin avat hamun thak don ve lokal ro heta hian lo thu ve ro an ti a anin kara chuan an pot thu nok maya tlangwal chuan an ti dan reuh chu an zak thailo mel reuh mange atiril ru a chuti chung chuan nula pati te bula chuan thu in an mel chu han en chianga an no mel thadu e maya aril ru te in la sinula an ti ang te hi an ni mai o mange o ti in a han tri deuh dona ma se la sinula reu po ni ro sek he mi te pati kher hi chu an mel tha in kom an nom mel sia an bula hian kan om ve reng zok te ang atile ta zoka an bula thu reng chung khan mai jang thal ha in a han thek non le thina mel tha atil tuka a ending thei ta reng lo maya mel tha ve si kha an mel tha danin ang lo tlat maya pakhat zok chu mai tung lampang mel tha tak mai ni a pakhat zok ero mai bial lampang mel tha em ani thunga chuti chuan an mel pian phungin ang chi lo khan an mel tha ve em ringot mai ni an nui zong te hian angai la tok le amoi tok che hian biang sum te hi an nei rewa an ha te chu arwal nalin an ha ui khote po anal em mai ni an samte la chu angil sei salmaya an dar toilam hi avosiu maya samfrisel le nung thatak ani ti hairul lo hian a omsar maya aputu te kimtlang ne na a in choi zia chu soin asiak love tlangwal na til tuk chuan pakhat zok sam chu a han zuta chumi zo a chuan abulabi sam chu han zu sak le a angil te siu ve mai si a azut ton che ta maya nula te da chuan idu to khan tlangwal kan sam hi zu dro nal iti zong te ni ve phai chuan a lom om ngodang chu te anti vela chutia an soi pa chuan huat thalalo tak mai hian an han lek nek lui le ta thina an nung chang le an pen zia chu mi padu zo tak mai hian anu na mai boksia anin komlim khop maya thildang reng tlangwal chuan angai to thei ta lo akal chan ber bu mon min le min lo lam phei ka chu aril ruwa hian an om to lo renga nula pani te bak kha engma angai to thei to lo ani anin komre ta le tia chuan nula mel tha pani te chuan ani le thiana kan ho a hun don to sia an kal san to mayang che o an ti ta a tlangwal chuan khoya ngen kal don khoya nge hoin tu tia han zo chuan so lai treo lui pi ram mo chung chowa sonania an ti ta dai maya tlangwal chuan mak ati khopa ava han mak o ve kalokal ve nge o atia an ni nula pani te chuan ni ri love I thei lawang I kal ve na chi an ri lo amai ro chu mu seng ma lo chuan kanin mu thu le kan chan chen hi min soi chua sak mi lo la ti chuan kan ron in lan le don nia an ti a chumi zo a chuan an ho na tur an koram walam panin leilen bu kara an kal tran ta a an zuna oina sat to ma wangin an han kal san mai tur chu tlangwal chuan angai ngam lova an tunga kalin azui ve tangot maya nula te chu leilen bu kara an han pen kal chu an pen zong te hian an kor fual ka kara an mal pui no na lo tuk te chu alang hai thina an khoi wa loi te chu awar har maya an mal pui zi nal zia te la chu kham khok sei sule tun an soi ang mai hian an taksa ne na in phut moi tok chau hian awongo chum dal em mai boka tlangwal chuan a zui zel taringot maya nakina chuan treu lui kha an thleng ta lol maya nulap ani chuan olsam takin an dai kai maya tlangwal po chuan a han tinik neka a dai kai ve maya
ma se chutia tlangwalin triolui a han dai kai ve che chu a dai kai buai lai vel khan an local son san nge ni nula pahnih te chu hmuh tur an ta reng lo maya a han aw vak thina ma se chang tu reng an lo ti chuan lungleng le kho har min ama chawin alen le tanak taka an lo han tlen le bo chuan bu min lo lam chu en ta chuang lo chuan akal maya ngai to mu mal nei lovin an thlama chuan avei mai boka en po a en chuang lo anulat mu de pahnih ringot mai kha aril ruwa an reng maya thil dang ma ati hlei thei talawa chuti chuan ma te chuang lovin bu mor min lo po chu en chuang lo chuan in lama a hole taringot mai ani ina thlen chuan a pa in mama bu chu lo min to zai hun don to alo ti a tlangwal chuan bu min lo lam kha angai tu reng si lawa la hun vak lo don de chuan ka hria a te ati vel tamai maya a chang ba noi maya zanre ei khama chuan tlangwal ve ta chu nulari min aleng chuaka anularim na chuan makdeu main la si chan chin lam hlir mai kha anularim pui tlangwal ho khan an soilai ila irenga ani chuan angai tharenga atak ngeya athil ton thar lam tak mai kha han soi chhuwa ve a cha khop maya ma se nula mu pahnih te khan pu seng ma lo chon min soi lo la kan ron in lan le don nia an ti kha ani a soi chuang ngal mai chuan an ron in lan le lawang ti a hlau ba ka thil thalo zo ka hlen a hlawa chuwang chuan chumi zan chuan soi chak viau ma se soi lovin a in sum tuan thei ta rama azan le a nula avarim le kha tlangwal ho chuan chutiang lambok mai chu an soi le ta hat maya chuta zet chuan a soi chak ve talutuka a in sum zo tangang lawa ti chuan a mani loka ataka aton ngei kha abo bang om lovin a chin chuakin a soi ta dap maya chuta leng ve dang te chuan ngei nom ti takin an ngai thathapa a soi zo chuan a makmange an ti ta huai maya leng ho hun lo ni chuan an ho ta sanga in a thlen hnuwa a han mu chu alu anata maya a khuwa a sik zui ta hlu boka chumi zan chuan mutmu po tu hlei theilovin ata la tala zinga po chuan re atnekin ana zual zel boka a kho sik chu sang khop maya chumi ni chuan anu in ramkal lovin a om pui ta rota ana chu azul zela kar khat anat nu phei chuan nat a changte anei ta anat ata piang mai hian ami mu pahnih te khan inula mu te kha kan nia ti in ron hruai an tum thina ma se nula an lo ni to reng lawa papati an lo ni dai to maya chumi te chu na kha to khian ron hruai chu hi an tum thina hruai an tum thu te chu soin tlangwal chu atong vai chuak nok maya chua tum te hian atal vaka chel angai ta hiala chutianga chel ngaya omlai chuan patling pali panga po hian an chel zo thin me lowani buai pui ngai tak mawang chuan zantin mai hian oi eme hoin an men pui thina anuwa phei chuan a section zong te in an in tlai war chok ta zak maya manlai chuan in thiana ekin hi tunlai anga in chung emo in nena in zom emo sakle siam ani ngai lova kom thang rem khoi molaya in nena kar om deu pan deu wang ngai sak ani thin chutiang ani wang chuan a han har deu chang po in ama chawa zunram thiara a chhuah po an phal lova pathum pali hian an zui zel thin ani nakina chuan papahni te chuan an ron khoya a khosik le ana te chu are ngal vek maya chuta kha iko sigare evek to kha in sum huna khian kan lo nga reng chenga nangma ompui tu te hna khan ka khuwa sik to leinem ke main ka zung thei to ang kei po ka ngai to leinem tila lo chuak dai la kan hroi ngal don chenia ti in an ron hre ru sa a an soyang chuan an han khoi khan a khosik te chu atak taka are eveka na nei lo ang main a har tawak maya chutianga handama a hartak via chuan abul om te po chuan ven uluk ngain an hretalawa anin thla dul ta hlea
chuti an in thla du lai tak chu rem changa mangin mi pahnih te soyang chuan hei ka tha to khop mai ka khuwa po sik to hlei ne keima in zun ram ka han thiar ve to ang chu mole ati abula te po chuan nia mole an ti ve maya ti chuan ama zun ram thiar turin sum huna chuan awa chuak ta chutia sum huna awa chuak ve le chuan lo nga reng tu mi pahnih te khan an lo la da chat maya an hroi chuaka azak le azaka hian an la an suan te nel nol maya chumi zan la chuan lat taka an thlobo puta dei maya an khoram chung tlak lam ram lutuk aming sakai lui am tia chuan lungpui a oma chumi kam lungpui a chuan a chung zola an thut tira a ayatan luyami changpa le chak ai hi an zu khol saka chu an ei tir thina a han ei chuan a thlum tui em maya chu a ei thina chawa te hial an rin tir thin ma se chutiang taka thil thlum tui ei reng si chuan a cher tel tho mai si chu a ngai na takpo a hrelawa a rel ruin a mak mangi a thlum tui hle sia ka ei treu point enga tinge muka cher tel tho si mai chu le ati mai thina chuti lai chuan an khua le a chevel khua te chuan an zong mup thina an mu thei si lo a boi thak em na chu zun ram thiar tura sumhuna chuak kha a chin hriat mi alavin a khuang cher bo top mai kha ni khoi tanga zon tran tur nge ti le khoi lama zon chi nge ti kha hriat thiam a har em ani an zon ma sak ber ani chu aliama an mulova ani ni na le ani thumna po aliam le mu anekin asu nu le a thom thangwa hriat tu reng a om chuang lo chuta zet chuan a chung te chu an mang ang na sa to khop maya dama mu le anin bei sei to lo ni an ril ru in arbo azong tak meu to ani ni li da chu han her chuk le ngor takin kiltin kiltang kho chung le ram noi le dai nai po an rin zon zel maya ma se ni li la yaliam nu po chuan an na mu ta chuang lawa ani nga na ni chu a han thleng le ta mizo da na chuan mi bo hi ni sari in zon thin ani ni sari an zona an na mu lo chuan khotlang anga an zon na hun chu an khar to thina chumi nuwa an chung le khatten bai sei an na nei ani chuan thenrol tha te nen an zong rek to thin ani vanei thak tak mai in minol puin bai sei na nei to lo nu ni nga na chuan an hutalo maya an mu chuan atira mi pati na an da na lungpui chunga khan alo la thu alo chak to lo khop maya tha po anei to lo alo thu khur zoi mai ani chuti chuan a mu tu te chuan an chole an chop me ken te chu an ei tira an tui ken te po an han in tira chumi nuwa chuan an zon hota mi te chuan khati anga ram huain arun ti le cheni chuan lali suamingin lo hau hrep toro te an ti an tong trai pui boka ama point pathian lam abel zuita chumi nu chuan adam lo dan mak tak mai chu lo re ta in ram hoi te po chuan an ken san hlem tawang wang mai ni ka thin pa pakhatin min hril zinga pakhat chu amak ka ti khop mai ka thin pa ka han ti takna kum thu hla chuan ka paro lai ani ome mizorama peng le seili ani a le khazir nei ro chu barmaram ati thunga chu wangin barma chanchin hre tak kol tong po thiam tak ani lekha azir to lo nuwa barma zo fa te chena chin state sumdonga wa kol thin ani chu wang chuan mi wak zaw le tong tam ti taka ti hre tak ani thungai nom tak min hril thin a soi pakhat mak teu mai chu than tlang hom chung paiteram kho pakhata sumdonga akal tumin chulai bor velami te nena anti ti na ma lai deu to chom nu anti mai mi pakhata hroi bo chanchin an lo hril chu kan thupui tak kan lu ma in lo soi ma sa ila atha man lai deu khan barmaram zo fa te chena kho pakhata papakhat ram wak chu a ho thei reng lo maya an khomi puile a chevel khwa zongin bei pui thla kan zon chiam nu po in an mu zo ta chuang lova chu wang chuan
thia ngain avuina hun po an hmang ta hiala chuti laia om ve an khutlang wal pakhat chu thil thlen hnu lukha chuan sipaya tangin mun hla zawka hombo zui ta chara hun le ni te lo liama sipaya komruk vela tran hnuwa chol mangin an mani khuwa a hoa chumi hun ola chuan an khoram chung hlat tak kham cheng se deuh omna hmuna aram waka naki na chuan kham tlanga sakitla hi a hmuta hlau maya apan hnaya thom dim deuh mai hian ave than thana aka fu ngei a in rinna khopa hnaya chuan adinga uluk takin han tin wanga akap tapop maya chu sakhi chu let topa khama chuan alum thaliam ta a chumi char tur chuan avakala ma se alum thlana lai ber kher chu alo oi lutuka har sat ti takin khama chuan a chuk thlata beka nakin dewa chuan kham kara puk lo om hi a thleng hlol maya chumi chung a han lu chu arin lo lutuk mai a phut zok na thil a hmuta tlat mai le chu puka chuan a sipai tan ma kumruk kalta a an khopa bo ta dai mai ngei mai khan naw alo oi dur maya chu pa in a soidan chuan nulian deuh mai fitsari lai tur hian amana chu puka chuan a hruaya ni tin mai hian naw om tira chu nu ero chu a chuak ni tin thunga tlailama a hole thina chuti chuan an pani chuan in ron ta a aron ho mai ni ho watang an ti a man mo takin in lampanin an tlan ho tangat ngat maya ko thlen don nai ngo an thlen chuan chu nu ina aron ri ni om tak chun hreta a thlipui ron thokang mai hian a ha thori ni om takhi aron ri hem maya ma se vadai thak takin aron phatalawa kholu don trepa akir san le ta ani chin state veka kholian tak pakhata tlangwal nun tlang tak pakhat chu kumsang kha zakwa somsari bor chokhan lasinula nen kum thumlai anin naya chumi chanchin chu ama soyangin ka han soi chong ange kan khuwa hi barmazo fa te chena chuan alien ve pol takani a bazar po alien thave a thil te thamle man tlom tangin thil changkang tak man to tak le tur po om nual maya chu wangin kan ko chevel khuwa po anon bazar na sathin hle voi khat chu kanu ten ka thom no le chung ko mo che sang le turin bazara min tira poisa po min kan tir chewa chutia kawa bazar chu ka bazar na pial lokha nula pian na le mel thade mai a anga mel tha kala mu ngai reng lo samsei na mai hi aron bazar ve a tlom le za po don zo lovin pula ka vakal na ya e khai thiani ka va mungai lo che ve khoi venga om ngai ni ve email avan thain iwa han nal ve o ka va ti tangot maya chunula po chon hoi hom takin e kaini te lu tianga nal min lo ti ve chu awa han lom om ve o ati ve maya anui saka tunma tangin ka mai chedu zong ka soi thin dan chu mai chia chu samsei onal om bornal le mong bornal ni sila abak chu kangai dam thei mai ka ti fiam mai thina ma se chu ti ang chu kan khole a chevela an om thei hian karing chuang lem lava chunala bula ka han oma ka han bel chian chuan bel chian lo dol em maya a mel that ba ka pian nal em a asam chu uluk taka en kolti hai rual lo hian anala atute bor la chu atok che in alien ching la among bor po pheng lian lu alam di si lo hian apo lian tar maya a chone pian phung a fu ke in vo dan reng engkim maya soi sela tur ka hrelo a thom no te changkang em boka mi ho safa te in bil om chi hlir ani a chung te po chu a in me zai vek maya tin bek changkang tak mai hi adar le lama te hian a aka chung te po chu a in me em le zela mel tha ti taka ka en reng lai chuan karin lo deuh mai in lula chuan thian pa kabula local la minron bazar pui ve ta che thil te po ka le sak ve don chenia idu lom ni atia a han nui le seka kei chuan puisa te nei don em ni i heklu tu nge tia ka han nar fiam nu po chuan ngen ngol tak mai hian e puisa te chu ka nga lu tu
poisa lama chuan ka damai mai lawang ho local ro ti pa in a he sen dal tak mai chu a han pet soi zewa chuta in thlashong le zak deuh che mel in rin tok na mel lang tel si hian kabana aron vuana akala min kaikal chiang ngei mai kan khopa pakhat ti dan taka tlangwal heti tia ve pui hian tang turin thale zung reng ka nei talo riru hlim tak chungin ka zui tarua ruak mai ani bazara chuan kanin zui dun ta zela ka du ang ka soe piang mai kha min lei sak tak tak ta treu maya kain akpor talu mai ani thom thuman to le nal tak tak min lei sak mai po chu du tok lovin engei ei du zong piang kala yang che soiro atile a kain tla run deuh to ba ka karil atram lem lo poka e thiani karil atram love i lei hnem to e mai angai to lo ka ti a nula chuan ani lo le thian pa i pei chuan min va thla la ati a kei chuan an venga hlat le hlat lo ka zota ani chuan lalove so lai loka sonania ati a ka thla hre devin a hriang nge ni ama ve chu tong le in mo thian pa min va thla ro o ati a ka dar ding lama hian akut ve lam hi arun hlang ka nga ti chuan an in lampan chuan kanin zui dun le ta a an in dom na chu alo hlavio ani ang kan thleng har ta khop maya kho chung kan kalpela kan khopil dei khopakhat kan kalpel le a kan kalta zel maya ma se mel thra ka ti e ma wang khan ha po ka hrelawa kan kaldun renglai po chuan ka vei ngoi maya dar in syria la kan kaldun lai ngei po chuan ka dar le lam chu lungleng veng te hian ka hreta maya kan kalta zel mai kha nakina chuan apia deuh dei kha kokin so laia sonania atia kei chuan ngopui ba ka musi lo wangin a ko lo pui ko tir anga pu fiamin khoilai son mo so lai ram ngo son mo kati elvela ma se ani chuan oni e ram ngo son mong kong lian thadeu mai omalom chuta chuan in thadeu mai ka sa a atia ring chia lo chung chuan kangoi ve tamaya ka soi zui tu tabik lova a soina mun chu kan thleng ta a mong kong a soi ngei po chu alo om tak taka chu mong kong chu mong lian tak mai zar doi mai hi ania akak thom lian lai tak maya chuan a soi ang khan in moi em mai hi alo om tak taka zan alo nia zana po hian chu in chu a eng vek maya lung hlua chei ni in karing hial maya chuta chuan kan pani chawin kan oma nula chuan i e thian pa heta hian keima chawin khohar takin ka chenga ti hian riak vela min lei ngal mai ta che atita a azak deu ni om anga ngai thei hian akun ngaya kei chuan a tongka chuak le mela tangin at takhle nia ka hriat awangin e nang ang dula mel tra in keini ang nei te chu in du zok do nem ni katia chu ve le ka du ani ti a hre thiama phur tak hian e du e nangena min du phot te chuan du te reng mai atia ti chuan kan in nei zui ta chu ani maya chuina chuan kan om tun ta renga ani chuni tina chuaka kei ero chu ina ka om ni tina ka chuk ve reng a phal lo mong pula chuan triau vut ang deuh hi a oma ka chuk le chuk lo a hriat theinan a chu rual veka kalau chukani chuan chuta chuan ka hnu ma alang thei dona a hrengal thei mai don awanga chutinga ti chu ani mel bera chu mai po chu du tok lovin lo chukin hei hi lo rapin lo hai rual vek mala irima khan khredon thowa chu wangin lo chuk reng lo la idu apiang hi karun honje langche thom no te po idu zong soila karun honje langche ati maya min tu thiam em maya ka du zong ka soi to hi chuan fa bazara ka changa piang hi min ron honje la ti chuan no palim takni in kanin nei tangat ngat mai ni chuti la in kan kholama chuan bo angin min lo zong na salotuka kan khoche vel khua te zong an puna chu min zong tu te chu kan bul lok ha te hian an lo kala pasal thasi lai king te hi an hnung zui tu nula tlangwal eng bazat nen nai te an local thina khati ang khopa in moi le nal si kha tu man an hu thei reng lo min han aw waka ka han ei thina ka o hi an hre thei reng lo boka kei po chon kong ka atangin ka zu aw thina
an hre chuang lova min hmu thei he ka lo kei ro chuan an tong zong kha ka hre vek loi si ani heti lai hian engmoti takati atin ka omani ang chuk ta nge po chu ka te bik chuang hlei lova ti chuan kumthum kanin nei kuma me chuan fapa kan nei ve ta a kan hlim khop maya chumi hnu chuan a sen chi barma zu thachi chitin reng mai hi min ron hona ka du apiang hi min ron hon hi ani rengot maya nuam min chu ina chuan ka omani amai ro chu a chhuah dona piang hian ka fa hi lo ti tap reng lo la lo ti nui mia lo bukang che ti in min cha zi maya vai kha chu ka ri ruwa ti tra lawa ti nui lo buk tur chu awa mi hring dan lo vele o engwanga chu tia ti zia nge mo ni ang le ka ti a la sinula ram hoinula ani ti kha kala resi lova ni kha chu tia ti zia chan chu ka ngai tu na satamaya atopa chuan ti hian min cha zia maya voin chu kan vel trap chin te reng enga tinge ni te reng ni ka ti a mi pa ani wangin kan fa pa chu ma te a tin kan kovin kan soi mai thina ti chuan ma te chunawak lo khan ka han vel trap ve china a han trap chuan rap thak thayang berin min chet khuma no pangte tong pola tong thai si lo khan ngau te kha ron chua a leite ka sei tak takin a ron chhuata zul maya chuti chuan sei tak taka lei chhuat chung le ngau chuak ver vor chung khan engmo chen khamin chet khum ta vak maya chuta zet chuan ka fapa karila ra nge di ma se rap thak ka tilo tuka thei zong arap thak khel mai a ka fapa chu mi hring alo ni top lo hi ama kanu pui po kha mi hring alo ni top lo hi ka ti a khatia han tra che tang khan ka thin lung ti a tu tharawina min aizial tlat na chu phelin alo ta ni ang chukna chang ka hreta a chu ve le ka chuk soka kan kholam pan chuan bakle ngin ka thlan cheta a hoipo ka hoilen ngam lo kalkong pa ngai ka zo chuan min phak man ka lau sia chu wang chuan kong mang lawa hlir kalin kan kholam panin achak thei ang berin ka tlan char mai ni kan omna ram lam le kan khoin kara hian luilian deuh mai luanga chu luiral ram lama pasal tharam wak te hi sahliam kolin kan kholam hoin lo pal po ni se he lui hi an kan man phot chuan eng sahliam poin a khoi thei to ngai lo ni in an soi thina chu kei poin ka rekhiu maya chu lui chu kan man hi ka tum khopa ka kan man phot chuan kan opui te chuan bin khoi thei bikin ka ring lawani chu lui chu ka han thlenga ka han kan don lai tak chuan ka hnung lama thom ka hreta a ka han hoile chuan hladeu taka ka fapa pom chunga kan opuin minun ngat kha ka puta a chu ve le arang theiang berin lui chu kan ka tuma vanei thak tak main ka kan felta tia kan opui chuan lui chu arun thleng ve chi a ke chu ka tlan zel thawa kan opui ro chuan lui chu run kan tum to lo lui ra chak deuh tak ka thlen nu chuan kan opui chuan mirun auta a ka du ta khongai takin lo hoilet la voi khat chau ka tong hi lo ngai thale te ati a angen ngol hle ti ka hret chuan ka dinga ka han hoilet ta a fur tui lenin annoina lama lui kam chu zau tak thlengin a faya chumi lui kam triau pholai taka chuan kan opui chu lunga na run thak tak mel pu chung hian mitui tlangi ngei chung hian alo dinga a kut longa a mitui tlangi ngei lai a hru po chu ka zu mu theya kari rulak le tum wange ni ama zong ai khan a in chainal zoka a mel thatna le atak samoina te po ala pa ngai renga a samngil sei thatak kesio mai chu adar phalam ton tona aron tha a in me lutuka khovel nula tu ma hian an tokin karing lo ma se azuna tanga ka tal chhuat to wangin kamit chuan dal na ti le ma se ka thin lungero chuan anar to a akianga ki le ka tum to lawani chutia ka han hoile ta ka chuan a soi du churing takin a soi ta a ka pasal du tak ka thu cha che poisa lovin ka fa mangai em hi lo ti tapa chu mai ni lovin nangma mangai em tu inu puile ifa pa chu kan nu fa chawa khohar taka turin min lo tlan bo sana min uire san don ta mo
dam chungin kadin then to ang ente hei ifa hi atia ka fa pa kha alet ling zongin akea hian a khaya angal rek le angal rek ka avuana aphi sok maya alaya aphi thler phoka tuya chuan apai thata a ti chuan a omna lampanin akile ta na a keipo kan kholam panin ka hota wanga kanin then hlanta ani heng thil thlen nu hian mizo nuladik taknu puya kanei vele to a pathian mal somna tungin fanu fapa te po kanei le nual to ani khaile khang kanan soite kha atak taka thil thleng ngei te an ni a atong tu ngei kom tu hi van doi thak takin kon pui dai bus accident rap thak taka aboral jinga khan atel hlau mai ni chu pa hming chu a hredu chuan mai chana a chiar tu ngei hi min zot thayang